mitin mai hian kan nuna theuh hian Thlalerah kan neia nangpon Thlalerah inaya peipon Thlalerah mun kan nei ni chu Thlalerah muna chuan chang te kan nei thina heng hun lai hian pathian hena kan tongtraya pathian chu re ta vong emo kan tongtraina chu kanin chung pu apel lo hiala ngai chang thapo kan nei thian ni amaro chu teng muna chuan pathian zok hian Thlalerah min lo hruai thin alo nia chu voina hian karon ser duani mathaya bungli chang khathi lo chiarela chumi zoa chuan Isua chu diabola thlema turin Thlalerah tharau roilu in ta a ti kan hmuni heta hian thilmak du mai atlenga chu Isua kha Thlalerah hruai no mani khata khana hruai tu kha midang a diabola emo tharau sual emo anilawa pathian tharau atini hetilai hi amak khop mai tharau hruai luinom ti kan hmuni nangpo keipo nisina kan soita kang khan pathian chuan min lo hruai thina ni Thlalerah hian mitam tak chuan thil ka ti sual ani ka van doi ani pe kan ti thin I Thlalerah chu ange ka hrelawa tam tak chuan na chan na te re thei na te dam lo na te har sat na te ani nge yang kan Thlalerah hi ainang lo thina ni ma se he Thlalerah hi thianin min lo hruai lo na alo ni thina he Thlalerah mun hi kan ta na training ground poimo takania Isua po kha he khovela alen lai khan Thlalerah khan training na thatak nei turin rau chun alo hruai zo kani ti chuan kan han siar zel chuan mathaya bungli chang nia khan tin ni somli le zan somli angei nu in ril alo drama ti kan hmuni han in ngai to chengla keini po kan chunga har sana na men lo sumle paya ne mo zirna ne mo thian in kara relationship rang ate poni kan tok thina ni ma se heng ril tram na hian enge min zirtira tumte chuan heng ril tram na te hian khovel thil chun kan ril tram na anem zo lawa kan ril tram na chu at engtin nge nen kan han por ani point kan ril tram na chu area au kan por na chu rea kan ril run tram le mai thina ni he khovel thila ka in no por chuan por na tak min thlen law kan ril tram le thau ani chuta chuan har sana kan han to ka hring nu na po sum le pai mangten kan nuam ti zong mangten kan nun ka in choma kan pora kan ril tram le a chuta chuan pathian lamin lo hoitir thina ni kan mamo ber kan porna re thei to lawa chu ama pathian athu wa hi ni ti chuan setanan Isua kha an thlem zela tin thlem tu chu alo kala a hnena pathian fapa ini chuan heng lung hi changa chang turin thu pero atia ti kan hmuni han ngai to chiangela har sanna kan han to ka heng har sanna kan to hian chin fel dan turte kan longai to thren ni chin fel dan tur kan han ngai towa setana pon Isua han khan changa changti ro lung karon ti ni chutia kan ril lo tam chuan kan nuna hen setana chuan shortcut dan min lo ngai to ter thina Isua hena po lung khat changa chanti ro aron tiang khan keimani ngai to na kan fin na te mangin diklo taka thil lak lu te chuti chuan te mero engtin mo entenan do soizeula do soila sum le pai churon kalmayang diklo takin thil tela tuna eril tramna chu sokin aron ommayang iten thlemna aron thlen thina entenan mai zuzuala poisarula damdoi zula thil enga morula rukta rulang ilautlai por mayang diklo do hlakin tela emo ubate lalang azia mayang tin lungkha changa chang tur miron thlem ve thin ni chu setna hian ma se khata khan engtin nge Isua na chan kha nima sela ani chuan
mihring hi changchawin an nung lovanga pathian ka a thutin chukin an nung zawkang ti ziakani ti na changa ti kan hmuni Isua kha khati hunlai khan han ngai do taila ni somli le jan somli ha chong hi to ni engma elo aril kha tram to don ni atuin te po hal don kata khan a physical needs ani tin mo chu atram dan turjia chu ataksa po chau vek karinga achan chu mihring ve thawania a chau to hleang khata tak khan athil chak per suenge niang in ei por ni athil chak tak mangin setan chuna ron thlema ma se chu ta chun enge ti engtinga chan changchoin mihring hi an nung lawati ni aro piasin kan 100 ya sumle pa ya te emo mi ten min ngai saklawa emo na tang ten min bana damlo na ten mi han tlak boka engemo han ti chu cha kom ver thian ni amara chu isuna chan na chu ni e aril chu tram te me mai ashing na cha tur te me mai hars na chu tok te me mai ma se kha ahar sat na kha ahar sat na kha o ama chin fel ai chuan pathian thuwa khanin ngat zokani pathian du danom hi ka choni atini damlo na te pokan lo tongani mai thai chuta chon dam kan du ni adik chia amaro chu pathian na chol ro thian mangai na chon chol ro ama chu kan dam na ni Isua pokha aril chu atram te me mai changchoin an nung lo ti wang han aril tram na ha re pha don reng lo aril chu tram don a chaw don lo tu mase pathian thu kha kanun na ni atini changa wain kanung lawa pathian thu wain kanung atini chuwang chuan mi pathian atri phot chuan alo boral poni thai engemo natna wangin engemo natna wangin lo thina po lo tok thai amar chu ring tu de chu kan wan nei em chu pathian tri tu pathian nei tu kan ni chuan kan lo thi ni point thi nupia lamatan bulkan lo tran chu zo kan ya chatuan nun na min pe zo kan ni chuwang chon Isua hena a hret chiang em a he kan dam chung toite a chuan ni e kan la thevek don amaro chu pathian nei tu te chu chatuan nun na kan ne ni chuwang chon Isua hena a lo hret chiang em a he dam chung chau hi lo thlir lo mihring chu changchuin anung lo pathian ka thutin chukin an nung zawk ang atini chuwang chuan lali su Krista po Thlalerah khan hruai noma a Thlalerah a hruaya omna khan pathian thua chun arin om tlon chuak thak ani chuwang chun ke ni po kan hriat reng tur chu Isua kha Thlalerah khan a om reng lo ani Thlalerah tang khan hruai suin om vele tho ani chuwang chun tuna i har satna i Thlalerah kha yom reng don lo kha i training na pathian eng emo tak atana abot seina cheni kha Thlalerah atanga iron su vele khan engei chunga thlengang luka bungli khan kan hmuwa bungli chang sompali khan han anila tin Isua chu thlarau thil ti theina nen Galilee rama a hota chu bebial puma chuan a chanchina thangvel ta ti kan hmuni an ro pui zia chuwang chuan he Thlalerah hian rin om taka hian kan lo thana chang a ya pathian thu a kan lo om khathian he Thlalerah hian kan om reng don lo kan training na ni chuwang chuan he min du bo seina thina min bo seina kan pel huna hian chuan thlarau thil ti theina nen jakna thar nen malam kan pan do ni chuwang chuan he Thlalerah kan hriam na mun hi pathian bil nan enge pathian min zirtir tum tia alama thei top kan chua hian pathianina thil tum chu alo hlotling zok do ani kha voina kan share thei chu ni se next video kan mule theu don nia